Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Ruthi bung khat atanga bung li zovin Elimeleka leh a chhungten Moab-ah ṭam an tlan. Roreltute chuan ro an rel laiin heti hi a ni a, chu mi ramah chuan ṭam a lo tla a. Tin, Bethlehem, Juda-a mi pakhat, Moab rama awm turin amah leh a nupui leh a fapate pahnih nen an kal a. Chu mi hming chu Elimeleka a ni a, a nupui hming chu Naomi a ni a. A fapate pahniha hming chu Mahlona leh Kiliona. Bethlehem, Juda-a Ephrath mi an ni. Moab ramah chuan an kal a, chutah chuan an awm ta reng a. Tin, Elimeleka, Noami pasal chu a thi a, amah leh a fapate pahnih chauh an ni ta a. Tin, Moab ram hmeichhia nupuiah an nei a. A pakhata hming chu Orpi a ni a, a pakhata hming chu Ruthi a ni. Chutah chuan kum sawm emaw lai an awm a, tin, Mahlona leh Kiliona chu an thi ta ve ve a, tichuan chu hmeichhia chu a fate pahnih leh a pasal chuan an thihsan ta a. Chutichuan a mote nen chuan Moab rama ta chu haw leh turin an tho va, Lalpan ei tur pein a mite chu a kan dan te Moab ram atanga a lo hriat avangin. Tichuan, an awmna ta chu a mote pahnih nen chuan an chhuak a, Judai rama haw leh turin an kal ta a. Tin, Naomi chuan a mote pahnih hnenah chuan, In nu in lam ve ve a haw leh turin kal rawh u khai. Mitthi chung leh ka chunga in tih ang hian Lalpa chuan in chungah ngilnei takin ti ve rawh se. Lalpa chuan in pahnihin pasalte ina khawsakna in tawn theih nan khawngaih cheu rawh se, a ti a. Tichuan a fawp a, tin, aw chhuah meuhin a tap ta chiam mai a. Tin, a hnenah, Kan kal lovang, i chite hnena i hawnnaah chuan kan tel ve zawk ang, an ti a. Tin, Naomi chuan, Ka fanute u, haw leh zawk rawh u. Engah nge ka hnenah chuan in lo kal ve teh lul ang le? In pasal tur fapa ka pai leh thei dawn em ni? Ka fanu te u, haw leh ula, kal rawh u khai. Pasal han nei turin ka upa lutuk tawh si a, tin, ka bei a la sei reng e ti mai la, zaninah mai pawh hian pasal neiin fapa te pawh nei mai la, an puitlin thlengin in awm dawn em niang? Pasal lovin in awm reng dawn em niang? Ni kawng lo ve a, ka fanu te u, nangmahni atang hian ka lungngaihna a zual kai zawk a ni. Lalpa kut chu ka chungah a tla ta a nih hi, a ti a. Tin, an aw chhuahin an tap leh ta chiam mai a. Tin, Orpi chuan a pi chu a fawp a, Ruthi erawh chuan a vuan tlat a. Tin, ani chuan, Ngaiteh, i mopui nu chu a chite hnen leh a Pathian hnen lamah chuan a kir leh ta a, nang pawh i mopui nu umin haw ve tawh aw, a ti a. Tin, Ruthi chuan, Nangmah then tur leh nangmah zui lova haw leh tur chuan mi thlem lo hram hram rawh. I kalna apiangah ka kal anga, i riahna apiangah ka riak anga, i chite chu ka chite an ni anga, I Pathian chu ka Pathian a ni ang. I thihna apiangah chuan ka thi anga, chutah chuan mi phum ve mai tur a ni. Nang leh kei hi thihna chauh lo chuan thil dangina min then dawn chuan Lalpan a tih tiin mi ti mai sela, chu ai nasa pawhin a ti a. Chutichuan a hnena kal a tum tlat tih a lo hriat chuan a ngawihsan ta a. Tichuan Bethlehem thlengin an kal dun ta a. Tin, heti hi nia Bethlehem an thlen chuan a khua in an phu ta mur mur mai a. Hmeichhia te chuan, Hei, Naomi kha ni maw? an ti a. Ani chuan an hnenah, Naomi min ti suh u, Marai min ti zawk rawh u. Engkim ti theia chuan lungchhiat thlak takin min ti ta si a. Muk takin ka chhuak a. Lalpa chuan kut bengin mi hruai hawng leh a ni. Lalpa chuan ka chungah a lung nih lohna a ti lang a, engkim ti theia chuan mi tih hreawmte hre reng siin enga tinge Naomi min la tih cheu ni le? a ti a. Chutichuan Naomi chu a lo kir a, a monu Moab mi Ruthi nen Moab ram atang chuan an lo kir a ni. Barli seng tan tirh laiin Bethlehem chu an thleng a ni. Ruthi bung hnihna Boaza lovah Ruthi a feh. Tin, Naomi chuan a pasala laichin Elimeleka thlah mi neinung tak laichin a nei a, a hming chu Boaza a ni. Tin, Moab mi Ruthi chuan Naomi hnenah, Lo lamah ka kal anga, mi lo khawngaihtu apiang buh ṭo ka va zawng ange aw, a ti a. Tin, a hnenah, Kal ta che, ka fanu, a ti a. Tichuan a kal ta a, buhsengtute seng hmaih chu a va zawng ta a. Elimeleka thlah Boaza lovah ngei chuan a va kal fuh hlauh mai a. Tichuan, ngaiteh, Bethlehem atangin Boaza chu a va kal a, buhsengtute hnenah chuan, In hnenah Lalpa awm rawh se, a ti a. Tin, anni chuan, Lalpan malsawm che rawh se, tiin an chhang a. Chutichuan Boaza chuan a chhiahhlawh buhsengtute chunga hotu hnenah chuan, Hei, khawi lam nula nge ni le? a ti a. Tin, a buhsengtute chunga hotu a chhiahhlawh chuan, Moab nula, Moab ram ata Naomi hnenah lo kal ve a ni. Tin, ani chuan, Min khawngaih la, in buh ṭo ka zawng anga buhsengtuten an buh ṭo an khawm zawhin ka zawng zel ang e, a ti a. Tichuan a lo kal a, ina rei lo te a han awm tih lo chu zinga ta a lo awm ta reng a ni, tiin a chhang a. Tichuan Boaza chuan Ruthi hnenah chuan, Ka fanu, ngai teh aw, lo dangah chuan buh ṭo zawngin kal suh la, heta ta hi kalsawn suh, ka chhiahhlawh nula te hnenah hian awm reng rawh. An buhseng hi en reng la, an hnu chhui zel rawh. Tlangvalte chu engmah tih loh tur chein thu ka pe tawh diam e. Tin, i tui a hal apiangin tuibela tlangvalte tui chawi sa va in thin ang che, a ti a. Chutichuan a kun a, lei siin a bawk khup a, a hnenah, Hnam dang ka ni si a, nangin hetianga min hriat duh a, min lo khawngaih hi engtizia nge ni? a ti a. Tin, Boaza chuan a chhang a, a hnenah, I pasal thi a chin i pi chunga i thil tih dan zawng zawng te miin mi hrilh vek a, tin, i nu leh i pa leh i pianna ram kalsana tun hma lama i mi hriat ngai loh te hnena i lo kal dan te pawh hi Lalpa chuan i thil tih chu rul sela, Lalpa, Israel te Pathian, inhumhim nana a thla hnuai i rawn chua chuan i that man pe teuh che rawh se, a ti a. Tin, ani chuan, Ka pu, mi khawngaih ang che, nangin mi thlamuana i chhiahhlawh nula te zinga mi ni mah suh ila, i chhiahhlawh nu hi tha takin mi be ta si a, a ti a. Tin, chaw ei hun chuan Boazan a hnenah, Lahaw teh khai, chhang te hi han ei ve la, chhang them te chu uain thurah han chiah ve rawh, a ti a. Chutichuan buh sengtute kiangah chuan a thu a, tin chhang per chu an pe a, an ei a. An kham hnu pawhin a la ei bang ta cheu va. Tin, buh ṭo zawng tura thawh leh chuan Boaza chuan a tlangvalte hnenah, Buh phal zinga mite pawh hi chhar zel sela, hau suang che u. Tin, a tela mite pawh pawh chhuah sak ula, hnutchhiah zel ula, chhar sela, hau su u, tiin thu a pe a. Chutichuan lovah buh ṭo chu tlai lam thlengin a zawng a, tin, a zawn sa chu a vua a. Barli efa khat emaw lai a ni, tin, a phur a, khuaah chuan a haw ta a. A pi chuan a buh ṭo zawn chu a lo hmu a, tin, ani chuan a kham hnua a ei bang chu a phawrh a, a pe a. Tin, a pi chuan a hnenah, Vawiinah hian khawi lama buh ṭo nge i zawn? A lo hre duhtu che chu malsawmin awm rawh se, a ti a. Tin, ani chuan tu hnenah nge a va thawh tih a pi chu a hrilh a. Vawiina ka va thawhna pa chu a hming Boaza a ni, a ti a. Tin, Naomi chuan a monu hnenah chuan, Lalpa, mi nung leh mi thi chunga khawngaihna bang chuang ngai lova chuan amah chu malsawm rawh se, a ti a. Tin, Naomi chuan a hnenah, Chu mi chu Kan lam hnai, kan laichin bul a ni asin, a ti a. Tin, Moab mi Ruthi chuan, A nih tak chu, ka hnenah pawh ka buh hi an seng zawh vek hma loh chu ka tlangval ho hnenah hian tel reng ang che, mi ti nghe nghe asin, a ti a. Tin, Naomi chuan a monu Ruthi hnenah chuan, Ka fanu, lo danga an hmuh hauh lohna tur chein a chhiahhlawh nula ho zingah hlir chuan kal la a tha ang, a ti a. Chutichuan barli leh huit seng zawh thlengin Boaza chhiahhlawh nula ho zingah hlir chuan buh ṭo zawngin a kal a, tin, a pi hnenah chuan a awm a. Ruthi bung thumna Ruthi'n pasal tur a hmu. Tin, a pi Naomi chuan a hnenah, Ka fanu, i tana tha tur khawsakna ka zawnsak dawn lawm che ni. Kan laichin pa Boaza, a chhiahhlawh nula te nena hna i va thawhna kha a awm a ni lawm ni? Ngai teh, zaninah hian hruiah barli a zap fai dawn a, chutichuan Inbual la, inthih la, i incheina puan sin la, hruiah chuan zuk kal rawh. Amaherawh chu chaw te a ei a, a inzawh hma loh chuan a hnenah inhriat tir hauh suang che. Tin, heti hi ni anga a mut hunah chuan a mutna chu chhinchhiah la, tin, lut la, a ke hlim la, mu rawh. Tin, ani chuan i tih tur chu a lo hrilh ang che, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, I sawi apiang chu ka ti ang e, a ti a. Tichuan, hruiah chuan a zuk kal a, a piin a hrilh ang apiang chuan a ti a. Tin, Boaza chuan chaw a ei a, a inzawh chuan a rilru a lo hlim ta em em a. Buh vum bulah chuan mu turin a kal ta a. Tin, zawi tein a va kal a, a ke chu a hlim a, a mu ve ta a. Tin, heti hi nia, zanlaiah chuan chu pa chuan a hlau a, lehlam a hawi a. Tin, ngai teh, a ke bulah chuan hmeichhia a lo mu reng mai a. Tin, ani chuan, Tu nge i nih? a ti a. Ani chuan, I chhiahhlawhnu Ruthi ka ni. Chutichuan i chhiahhlawhnu hi i puan mi han zawn rawh, ka laichin bul i ni si a, a ti a. Tin, ani chuan, Ka fanu, Lalpan malsawm che rawh se. Tlangval rethei emaw, hausa emaw i zui loh danah hian a tir ai maiin a hnu lamah hian thatna i tilang nasa ta zawk a. Chutichuan, ka fanu, hlau suh aw, i sawi ang zelin i chungah ka ti ang. Kan khua mi zawng zawng te hian hmeichhe fel tak i ni tih an hre vek si a. Tin, Laichin inhnai kan ni ngei mai a, amaherawh chu keimah aia hnai zawk a awm a. Zanin chu awm phawt la, naktuk zingah chuan i chungah ani chuan a Laichin tih tur a tih duh chuan a tha a ni ang a, Laichin pual chu ti ang hmiang. Amaherawh chu Laichin tih tur chu i chunga a tih duh loh chuan Laichin tih tur chu Lalpa, a nung ngei ang hian keiman ka ti ngei ang, zing thlengin mu reng mai rawh, a ti a. Tichuan, zing thlengin a ke bulah chuan a mu ta a. Tin, tumah la inhmuh chian theih hmain a tho va, hruiah chuan hmeichhia chu a lo kal tih reng reng tuman hre suh se, a ti reng a. Tin, a hnenah, I puan bah kha han la la, dawh rawh, a ti a. Tichuan a dawh a, barli chu teh khawng rukin a teh a, a chhung a, tin khua a kal ta a. Tin a pi hnen a han thlen chuan, Ka fanu, enge i an le? a lo ti a. Tin ani chuan chu pain a chunga thil a lo tih zawng zawng chu a hrilh a, He barli teh khawng ruk hi min pe a, I pi hnenah chuan kut bengin haw hauh suang che min ti a ni, a ti a. Tin, ani chuan, Ka fanu, eng angin nge thil a lo awm dawn i hriat hma loh chuan awm mai rawh. Vawiinah he thil hi a tih zawh hma loh chuan chu pa chu a ngawi mai dawn si lo va, a ti a. Ruthi bunglina Boazan Ruthi a nei. Tichuan Boaza chu kulh kawngkaah chuan a han chho va, chutah chuan a thu a, Tin, ngai teh, an laichin bul a chungchang thu Boazan a sawi kha a lo kal a. Chu mi hnenah chuan, E, nang kha lo peng la thu teh khai. a ti a. Tin, ani chu a lo peng a, a thu ta a. Tin, chu mikhua upa ho zinga mi sawm a hruai a, an hnenah, Hetah hian thu teu khai, a ti a, an thu ta a. Tin, an laichin bula hnenah chuan, Moab ram atanga lo kir, Naomi chuan kan unaupa Elimeleka ram kha a zuar a, tichuan, i hnenah, Heng a thu te mit hmuhah leh kan upa te ho mit hmuhah hian lei rawh, i tlan duh chuan tlan la, amaherawh chu i tlan duh loh chuan ka hriat theih nan min hrilh ang che. Nang lo chu tumah a han tlan tu awm dang an awm si lo va, tin kei hi i dawtah chuan ka nia tia hriat tir che tulin ka hria, a ti a. Tin ani chuan, Ka tlan ang e, a ti a. Tin Boaza chuan, Naomi hnena mi, chu mi ram i lei ni chuan mitthi nupui Moab hmeichhia Ruthi lakah mitthi hming dai lova a roluahtu tur an awm zel theih nan i lei bawk tur a ni, a ti a. An laichin bul pa chuan, Keima tan chuan ka tlan thei lo, chuti lo zawng keima roluah lam thu ka ti khaw lo dang e, tlan phak ka nihna ai chuan nangman chang mai rawh, kei zawngin ka tlan thei lo a nih hi, a ti a. Hmanlaia Israel-te zingah thil engkim an tih ngheh nana an intlan dan leh an inthleng dan chu hetiang hi a ni. Pheikhawk an hlip a, an vengte an pe a, chu chu Israel-te zinga an tihngheh dan a ni. Chutichuan, an laichin bul chuan Boaza hnenah, Nangman i tan lei zawk rawh, a ti a, tin a pheikhawk a hlip a. Tin Boaza chuan upa te leh mipui zawng zawng te hnenah chuan, Vawiinah hian nangni ho hi Elimeleka thil neih zawng zawng leh Kiliona leh Mahlona thil neih zawng zawng Naomi hnena mi ka lei tih hretu te in ni a. Tin, chu chauh chu ni lovin mithi chu a hming dai lova roluahtu siamsak tur leh mithi chu a unaute zingah leh a awmna hmun kulh kawngka a a hming a bo loh nan Moab hmeichhia Ruthi, Mahlona nupui chu ka nupui atan ka lei a, chu chu vawiinah hian nangni ho hi a hretu te in ni e, a ti a. Tin, kulh kawngka a mipui zawng zawng leh upa te chuan, Hretute kan ni e, i inah hmeichhe lo luta chu Rakili leh Leai, Israel chhungkaw dintu pahnihte ang khan Lalpa chuan siam rawh se. Tin, Ephratha-ah chuan chhuanawm takin ti la, Bethlehem-ah chuan hmingthang takin lo awm ang che. Tin, Lalpan he nula laka Thlah a lo siamsak tur che avang hian i chhungkua chu Tamarin Juda hrinsak Pereza chhungkua ang lo ni rawh se, an ti a. Boaza thlah te. Chutichuan Boaza chuan Ruthi chu a hruai a, a nupui a lo ni ta a. Tin, a pawl a, Lalpa chuan nau a paitir a, tin, fapa a hring a. Tin, hmeichhia te chuan Naomi hnenah chuan, Vawiin ngeia laichin hnai cham lova awmtirtu che Lalpa chu fakin awm sela, Israel-te zingah hian a hming lo thang rawh se. Tin, ani chu i nunna tungdingtu leh i tar lam chawmtu a lo ni ang a, i monu nangmah hmangaihtu fapa pasarih aia i tana tha chuan amah chu hring ta si a, an ti a. Tin, Naomi chuan nau chu a la a, a pawm a, a awm ta a. Tin, a vengte hmeichhia chuan a hming an sak sak a. Naomi tan fapa a lo piang tiin a hmingah Obeda an sa a, ani chu Davida pa Jesaia pa a ni. Heng hi Pereza thlah te chu an ni. Pereza chuan Hezrona a hring a, Hezrona chuan Rama a hring a, Rama chuan Aminadaba a hring a, Aminadaba chuan Nasona a hring a, Nasona chuan Salmona a hring a, Salmona chuan Boaza a hring a, Boaza chuan Obeda a hring a, Obeda chuan Jesaia a hring a, tin, Jesaia chuan Davida a hring a ni. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.